ใช้แน่ไงถ้าตัวแต่ยังจะไว้ยังจะไปเลยเวกอุเลซินโฟสตูดิโอจังอินมารีนาแข็งเตะกันเนี่ย Good Friday หรือ Easter การอันนี้จูบังส่วนจานินเฮียนจูมีลำหอยใจมวยตักเละทุสอยไงน้องตักแนนินออยเลียงโปรแกรมสเปรตานดีนายซีลารวดิกินโอครอสที่ลามวยตักมายาอสักค่ะอีหลังไงทางกันโปรแกรมตัดเลียชวนใจโปใจกันง่ายท่าอ่ะมิโซรัมเซนอตควายเต็นครอสลุนตีหลายที่อันตักไม่ยาอันเรมอินง่ายทะเลเตียงโอจูตังมวยตักไม่กัลวารีกัลปาทีนามุนจูกัตวารายาตัวสวนาเรนในโลจว
trong trai ngài đâm rô cặp ba đi ô chu cross luôn ai rô bụi bụi bít đăng ông lâu Calvary tang nga in to na mun lu ông lâu he tiang reng ma ngày na thu cha sinh mi soi ala ông lâu chu cross ai ro bụi pulpit ông lâu mi an tâm nghe chu thang a chuan kalalpa an chek sol mo suan boya ta min kan chuan ani a kha a chu nun loi khi nu lin a ri suan chap su mei chia ente ifa pa ibula ading ati ô chu cross luôn ai ro bụi pulpit đăng ông lâu Calvary tang nga in to na mun lu ông lâu he tiang reng ma ngày na thu cha sinh mi soi ala ông lâu chu cross ai ro bụi pulpit ông lâu har sat nai to chang te hian la li swaron pan mai ro itana atur na sia kha ngai to la ingol mai do rem ni ana e itana tur na chu theng lu su ang je chu cross lu ta chu ô chu cross luôn ai ro bụi pulpit đăng ông lâu Calvary tang nga in to na mun lu ông lâu he tiang reng ma ngày na thu cha sinh mi soi ala ông lâu chu cross ai ro bụi pulpit ông chu cross ai ro bụi pulpit ông lâu tuna chuan thu soilam kan ngai thave thunga nga Reverend Albiak sang apachuawin Mesia in thoina ti thu puya nei in pathian thu sa soi kan ngai tha anga kan hlok pui cheu theina ngun dewin kan ngai thadon ya pathian thui lo ngai thang u Isaya bung samnga pathum chang li atanga chang ru ani chuan kan nat na te phurin kan lungai na te po aphur nge ya nima sela keini chuan lungai na tlak buaka pathian vuaka ti re theya kan ngai si a nima sela ani chu kan bo chiat na te wangin hliamina oma kan kholo na te wangin vuak thitlinin a oma kan thamuan na tura thunun na chu achunga atla a avuak na volte ti damin kan omta kan za hian beram angin kan fak bowa mani konga kan peng thewa lalpa chuan ani chunga chuan kan sa kholo na chu angata a amen pathian thu good friday thu cha kan ngai thak kan zir ho tura kan thlan chu isai bung somnga pathum ai ngatin mesia in thoina ti he karan thangani bible hian in thoina hi rantal le tha nen ain zom thu min shil kan thiat angin mi in pathian hena in thoina hlan hian ran pakhat talin ator angai thin isai zia ka kan hua chuan chia lo tura ti te pon kan phuat heng chu tunge chu chia lo chu hei isai bung somnga pathum hi good friday laya pathian thu kan chiar tamber jinga mi ni ome chumi chungcha nga chuan mi thiam te chuan hreom tur chia lo chu isua nge midang ti in an soi ho thina isai le khabua hian he chia lo hi a chungchang munlia en zia kani
hun then khata chuan Israel mi te anga soina akoma tin ama Isaiah kha ani thu soi ani le boka thu thung thar chuan he chia hlo hi he Messiah hi Isua Christa ani thu min shilta ni Isaiah ziak hi Messiah crossa an khen be pi lama ain pek na ro pui tak soi chu atumna ani Polan chu Isua chu kan suala wangin mantirina oma thiam kan channa turin kai thoina om bokani ti in rombung li chang som ni panga min thrila tin Isaiah bung som nga pathum chang som pania kan hmu chu marka bung re chang som thum pakhata po khan chumi ang deuh chia chu kan hmu a mishing fapa chuan thil tam tak atur turte upa te puithiam lalte le khaziak tu te du lawa a om turte ti hluma a om turte nithum china a thole turte alo soi to ani chu Messiah chu mi te du lo nol thiam lo na nei si lawa thiam lo chan tirte tha ni ta box si te ani a ma se chu ngei chu alo thole ta a ama Messiah chu Isua Christa hini din thu thung thar pathian thu chuan min hril ani Israel fa te hian chu Isua Messiah chu hreom tuar chia lo Messiah ni ti kha an hrelo re Israel mi te chuan an hun line hriak thi Messiah chu sarkar mek laka rorel na chang turin an be se ya hi mi thiam eder se ma chuan khochak le chim lama zudat nam te hian Messiah la ram din thar le na le Israel la ram din thar an be se thu lo soi to nge ya Messiah chu lo kalanga ami te chu an salta na ta chan chu kanga nam dang te a opang ti in Israel mi te hian lo be se ani Messiah lal na hnuaya hian khovel hi anni hian ron re sak turin an be se boka Messiah chu lal thamuang taka nam rorel tu ni turin an be se ya chu Messiah chu Davida tha atanga lo chuak tur ani thu te Israel te chu asiam that le tur thu te chu an lo soi to thina khovel thil takin mu thei takin an lo be se thin chu tiang din hun le be se na an nei mek lai chuan chu Messiah chuan atur ta si a thiam lo an chan tir ta si a ti hlum alani zui box si a sarkar ding mekha khovel mit hua chuan a hne talo Israel fa te tan chuan kha Isua kha Messiah ani ti rin harsani Messiah chu choi moi ani nge an be se box si a ma se chu tor na chu lalpa kong aloni ta a chu Messiah local ero chu mishing te tan crossa atur ta a ti hlumina lo om ta a ma se chu nge chu Messiah nangle ke min mangai tu aloni ta a Israel te tan chuan hria thiam harani engwangin nge Messiah chu hriom na manga in thoina hlan tu aloni tak he poizir tham ani Isaiah le khabu bungsonga pathum kan sira khan kan za hian beram angin kan wak bova ma ni kong akan peng ta threwa ati hriom na manga in thoina aw manga ya tuima chuan ator lo chuan in thoina nung aom theilawa pathian laka kan kalbo to a kan sualwa ani a tuima in atur ngai Isuan kan tana ator dan chu hreom tuar chia hlo nuna hian chiang takin Isaiah le khabuen kan hmu ani pathian in mishing te hi aro puina tan chak min siama Isaiah bok kan hmu ka ming pu piang tele karo puina tura ka siama piang te chu anma ni chu kadina ani anma ni chu ka siamani pathianin ati ma se chu thil siam nge chu pathian mit hmuwa kan bo cheta a pathian mit hmuwa mishing nun tidik le tur chuan pathianin afa pamal nei chun Isua Christa chu kan tan ahlana an vuaka ran ang maya antala musit no le ti du da alonita kan bo chiat na te awangin hliam le soisak ani a chu Messiah torna awang chuan pathian mit hmuwa thil kalphung chu alo dik le theidon chok ani Isua in pek na le torna mang chawin chandam na nang le ke hian kan chang theita ani kan thuti tom nan chuan ti hian kan soyang pathian mangai na le thin urna chu cross a chuan alo puak dar ta a alo luang chuak ta Isua hi cross a in pelo sela chuan ke ni chandamin kanom theilo wanga
cái ni hiền kan tuar ngei don I tuar ngei don ka tuar ngei don ma se pathian mangai na chuan nang le kei aya afa pamal nei chun atuar tir ti kan muani chu Krista cross a chuan pathian mangai na chu chiang takin alang theya pathian mangai na chu afa pamal nei chun Isua Krista in thoina mangin kan hne na aluang chuak ani mangai na chu athuk ema pathianin engkim kan mamo min pe a chu wang chuan kan sual na in thoina hnung beratan Isua ahlanta ani hetiang in thoina hian kan tharau kan engkim aphuta chu wangin pathian du zong noi a hian kan ngai tu ate kan du zong te kan chak zong te hi a hne na I hlanang u chu wangin Isuan ati tur len to ti ve tur kan ne kan ngai lut thil te I hlanang I thu ni se ti ve ila Good Friday hlotling alo thlenga lalpa kalome min mangai awangin ti in kan nun planin a mangai te mangai pui ve turin lalpa tan in peng u athu kan soi lalpan kan zatan malmin som sakro se amen malzai kan ngai thave thunga nga melody zo than sangin cross ram re ti hla thiam tak maya asakha helo ngai thang Hosana lalpa
กันหุ่นตบกันเราเท่งเลตาโปรแกรมตีตบนานฟูบิ๊กเดน cross เกมิจอยสร้างตูตีหลานสักค่ะกันง่ายทางกันหุ่นเตมิลงไงหลุดสักค่ะมินไงทักสักชินตูได้จุงอารมณ์ทูกันเสียการเลจิตบจานกันหุ่นง่ายมิลงไงทะเลเชี่ยวโดนยาอินสวายินมังชาวเลยเราสัลตังเลสวาริพุจุงาลุงไงมังอังรูมากฟาลายกัลวารีทิ้งอันเสดงครอสาสวนกัลปันเมนามินเปตาโอครSwan thiam san na Oh cross Oh cross gave me joy sang tu gave me swan bol lo thil ti thei nei lo chat ka lo tum fo thei ra ba Chuain lung ngaya ruma mei dong lo nin kalalpan me namin penta kay miswal bo nu mani in keng de kay sa alo nung ta ovelin in ti boy thei to lova kalalpan me namin peta oh cross gay mi swal thiam san na sang tu đầm chung boy mang an lung ngay khen ma se cắt lao long la Krista ka po Tinama fa kim ka sai toang kalalpan min me sang vangin oh cross kay mi swan thiam chan na oh cross gave me joy sang tu gave me joy sang tu oh cross oh chu tlang moi tak mai Calvary kalalpati na munchu Katuaraya tuar suana ren ngay lâu chuan Beram lâu mul me lai ang may Nakarenga ang lâu anta na trong trai Ngay đam ro kapati Oh to cross lun aya ro pui put pitang a om lo Calvary tang nga into na mun lu a om lo
nga ma ngay na thu cha sinh mi soi ala lo chu cross aya ro pui pulpit a lo o mi an tam nge chu tanga chuan kalpa an chek sol mo Suat boya ta min kan chuana ni akha Aju nun loai khi nu lin a khiri Suan chap su mei chia ente ifapa Ibula ading ati O to cross lun aya ro pui pulpitang a lo Calvary kang nga into na mun lu a lo He tiang renga ma ngay na thu cha sinh mi soi ala lo To cross aya ro pui pulpit a lo Har sat na ito chang te hian lali swaron pan mai ro itana atwar na sia kha ngai twa la ingol mai dorem ni ana itana atwar na chu thengelu su ang je chu cross lu tak chu To cross lun aya ro pui pulpitang a lo Calvary kang nga into na mun lu a lo He tiang renga ma ngay na thu cha sinh mi soi ala lo To cross aya ro pui pulpit a lo To cross aya ro pui pulpit a lo